pui dai fe ma chuan mi hau sa chung kwa khosa in ro pui takan ne ya anin che vela chuan thlale pangpar nei trovin an huan en kol tu palian do big boy chuan pangpar tui a petrina a na chu ne vele in lama chuan nu ber es theri chuan tv lama covid-19 na tho chu alo en ve a hrilen lai ani wang chuan in lama in khung vekin es theri te hian tleirol pakhat chelo ve pa ngai alexa I chu fa atan an la a alexa hian in chung chet le ti turpoi mo ang chu ti vek thrin IGFB le adang te chu a khoina sa ve thrin viau maya nula te chi ni ma se apian chu nal ve fu in han en reng hian ama top phi fu chiang lo mo I ani ber mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u es theri chu ana thian te chu khola bia in leng anei dona mahjong game chu khel tu min hrilen laia in leng nei ruk chu atuma es theri pasal lio a chu ronin khal ho ve bokin bungrua anga viau maya achung te chu awin tuma anron chuak lova khonge in ombo vek tia awin in chunga chuan a zong kuala bathroom a chuan alexa I mu in alo in thiara alexa I chu en rengin bungrua min lak lu pui ro ti in a hrila an falak nula ve tran to aru ka khal chu mel tai le in bungrua chu an thiar lu ta chutia boy taka anom lai chuan es therian te chu ron thengin majong game khel tum an nia covid awang chu mai tuam thovin an thian te wailo le ason te chu an ron kala es theri chuan thata kalo chom chain in chung lama chuan an in zeiluta an falak alexa I chu lo mel riat tirin an thian dang amparo I chu aron thleng le a amparo hi meiche mel thatak ni in anaw te chom na turpo a hleitling lu a viau maya an za chuan majong game chu khelin an hlim viau maya chokalama chuan big boy ale alexa I chuan rong lo bolin es theri te thian ho ei tur chu an siama chotia boy taka hun an man lai chuan amparo I driver gas para chu ron lut ve in tlangwal no pang takania gas para chu aril tram ema wang chuan ei tur lo pe in alexa inen chuan anin meldana sodom vetrana chutia rongan bolzo nu chuan es theri te thian ho chuan kilin alexa I chu chi alo ang mai hian an trita alexa I chu pona chuak de in cigarette avazuwa abula gas par chu lo om verengin alexa I khosa phung hi adang lam viau maya mi pangam ve hrim in poisak anei lo melang reng khop mai zanri anei kamnu chuan amparo I chu pona chuakin a driver ne na chuan min malis te ti in a hrila gas par chuan stratud rong kai chu malis in amparo inen chuan hun an mangduna du to ka nuam an ti zo nu chuan lung oi dun ve in gas par po hi ampi te throi mais mai a hre big lo ani lio chu pon aron chuakin gas para nen chuan anin koma cigarette bung chu mu in charfai tur chuan a hrila lio a hi strict ve hle in chunga chuan a luta an falak alexa I chu mulovin room lama chuan a lu chila alexa I chu ti sa taka khoin lio chuan a Pawngsual hrepa avoi khat Pawngsual na po ni to lovin an falak alexa I chu alo Pawngsual photo a alexa I chu an tu man ne na apahronom dan chu soingam lovin Pawngsual chu alo tur to pa tleirol khong ithak alexa I hian chan tu amamo ang reng khop mai alexa I chu na pahron chu hlau le in zan khata ado non lo nan big boy ne na chu na vamua big boy chuan ti sa zonga ngai to lovin alexa I pon nu tra tak ang chuan a ena esther hian a pasal chu ring helma seng ma asoi chu ngam big lo ani atu kania lio chu asumbat na te chuan ron kholin ba min ron pevat te tianga ba ingai saklo te chuan nun na bu ni lo babua I minga chuang reng do na sinti inan ron thrila lio chuan anu puisum chu peipun tumin abarul nam badang siam le atumbok lio chuan alexa I le gaspar in kom lai chu mu in athik viau maya du huna a Pawngsual theih an khawchhak nula ompui laka chuan athik thua che viau maya anupui an khum hrapin anupui le an falak chu a chom ton ani ber mai
ni atlang sanga Alexa chu tuya chengin Leo po chu ba anron tringa poisa puk tur kanei vele kaba dang chu karulang cheu tia lo trilin Alexa chu in chung lama azoi lut le a in bual tur kun lai tak chuan Pawngsual le in Alexi hi adu hun a Pawngsual thin ani zan ani ya esterite chungkwa le an thiano chuan game khel le in Alexa po chu atel ve a tok fang game an khel nu chuan mut antuma Gaspar le Alexa chuan an nu ma ti fel fain Gaspar chuan a chuks ba izewa Alexa bula chuan zanin chu I room lama kalo mu don ye otia trilin aruka mut chu atuma Alexa po chuan du ve thovin Pawngsual to renga wang chuan 6 man mai po a hre to big lawani Gaspar chu Alexa room a lutin an du thu nge in nu panun chu an manga an thom an dim thiam lawa wang chuan Leo khan lo hria in a en dik ngal vata Gaspar chu muman lovin tuk vera tangin alo zuam thlamana Leo chuan ngai thalo tak chuan room chu asanin Gaspar hi ko boy phoirang ang ani bermai atu kania Leo chu mataka thovin Alexa in na chuan ni jang khan enge in ti I room a tu nge lo luti in azota Alexa chuan tu po an lo kalang chu I buaina tura omlo I du dani min tia ka du kativeyang chu ti in na hrila Leo chu thinrim hle in anupui bula chuan a in hritla ve a anupui chu an khum hrapin ba anga ba ka aler ma Leo te ang mi pa hi an buai thla ka ni bermai Gaspar le Alexa chu motora omin zan lama an zo felman lo kha zo antuma ziel zo masa photin nu hausa amparo chu aron kala amparo chu Gaspar chu ram beisei le in Alexa chu abiru ngala amparo le Gaspar chu in stratutin nuam antia Alexa chu an lo en thareng in Gaspar chu alo du ve mana ni masela a easy lu tuka wang chuan mi pa mangai burchi a aruat big lo ani Esther le Leo chu in how ve rengin an mi khwal te chuan rong an bola Leo le Esther chuan game khel le in an falak Alexa chuan rong a bol sun zoma anu chuan a chunga thil thleng hrema se ngoi rengin a pasal diklo na chu atar lang du lova game chu khel ho le in amparo le Leo chu anin hiala Leo chuan how shapin Esther po chuan a khap ngam lova amparo chuan toilet lu ka du ti in a thosan daya akar lama chuan vakalin pistol chu apora asum thap na lama a chet ema wang chuan Leo lakaril lu tha pu to lo ani Leo po chuan pistol la ve in an poisa khelna chuan an serious to view maya engma poisak nei hlom to lovin game chu an khel le a amparo ile Leo chu in hil thinrimin amparo chuan a benga akapa Leo chuan a silai phor ve ngalin amparo tlan chi chu akapa amparo chu ka phlumin Gaspar po chu ka hlum le atuma Leo chuan kap le in atual thana mutu Gaspar chu akap hlum vele ta ani Alexa chuan silai kap thom chu lo hria in a hlau viau maya tlan chiana tur zong in Leo chuan a uma an thoma big boy chu lo har ve in Alexa chu atran pui ngala Leo chu volhum ngal makin meiche Pawngsual rat le tual tha mang chu athi ve ta ani